Gilgal Ministry Online Crusade thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk leh cheu. Hei tun tuma Online Crusade chhawng riatna a bul kan tan atanga zanin a tawp thlenga min kaihruaitu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Kan hun hman tawh zawng zawngah Lalpan malsawmna tam tak min hmuh tir a, chak lo ten chakna an chang a, lungngai ten thlamuanna thar an chang zel a, Lalpa ropui rawh se. Zanina kan hun hman turah pawh amah in kan hma hruai sela, thlirtu mipui zawng zawng te tan damna lo ni rawh se. Kan Pathian chauh ropui rawh se. Mihring lama beiseina kan neih aia ropuiin Lalpan hna min thawhsak rawh se. Zaninah hian hun kan hman dan tur program te kan han puang hmasa lawk ang e. Pathian lehkhapu thianghlim chhiarna ka rawn nei ang a, chumi zawhah chuan helai hmunah ka in program ka hman zawh tawh hnuin Pathian fak leh chawimawina nei turin mimal hmanga Pathian fak leh chawimawina nei turin tlangval Lalsiamkima a rawn ding chhuak ang a. Tichuan, chumi dawtah mipui kan zavaia dingin Isua hmangaihna leh thatna tihfangna hla kan sa ang a. Kan sak zuah solo mimal hmanga Pathian fak leh chawimawina a awm leh ang a, tlangval Laldinthar hnen atangin a ni ang. Zaninah hian speaker pahnih kan nei leh a, a man hlah leh dawn a ni. Chuvangin thliputu mipui lam atang pawhin Fan fan tang tang hram hram nun khan min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak tur pawhin kan han sawm nawn leh duh bawk chu ni. Speaker pakhatna chuan Evangelist Lalhlunthanga a rawn ding chhuak ang a, Pathian thuchah kan ngaihthlak tawh hnuin solo mimal hmanga Pathian fak leh chawimawina a awm leh ang, HC Lalremruata hnen tang a ni ang. Chumi zawhah Speaker pahnihna a rawn ding chhunzawm leh nghal ang a, Evangelist Laltlanthanga hnen tangin Pathian thuchah ngaihthlakna kan nei chhunzawm leh nghal dawn ni. Tichuan mipui zai fakna hla a awm leh ang a, Ni ropui a lo thleng dawn ta tih hla kha kan sa ang. Chumi zawhah Evangelist Laltlanthanga malsawmna in zan in kan hun kan program te kan ṭin dawn a ni tih kha kan han puang lawk a ni a. Kan chanvo theuh kha kan hria ang a, chumi zawnah chuan kan rawn ding chhuak zel ang. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarna leh ngaihthlakna i lo nei ang. Thufingte bung 22 chang khat atang kan chhiar nge. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni a. Tangka leh rangkachak aiin duhsakna a ngainat awm. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vaia siamtu chu Lalpa a ni. Pakhat kan chhiar leh lawk ang e. Isaiah bung 55 chang ruk bung 55 chang ruk Hmu awla a awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan chu bansan sela, mi fel lo chuan a ngaihtuah te chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir rawh se, anin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng rawh u. Vawiinniah he kan lei taksa hi Lalpan engvangin nge damna te min pek a, he khawvelah a thil siam tinreng te hi hmu thei tura min la dah a ni. Nang leh kei hi kan awm hmun theuhah pawh hian Lalpan tih tur min pe theuh. Ama chanchin tha la hre lo te hnenah an hriat theihna tur pawhin nang leh keia hnenah hian Lalpan thu min pe theuh. Rawngbâwl tura min kohna aw zawn hi mimal tin hi kan in ang lo vang. Min pekna zawn theuh hi kan hriatfiah theihna tur chuan engtin nge niang? Lalpa fak leh chawimawi tawngtaiin amah kan biak fo pawh a tul. Chuvangin kan Pathian hi khawiah nge hmuh awl ber kan tih chuan Tuna i awmna hmun, tuna ka awmna hmun, ka ke pen kawng tin rengah amah ka fak leh ka chawimawina, ama hming ka lamna hi Lalpa ka hmuh awlna ber chu a lo ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah hian i awmna hmunah pawh khan amah chu a awm reng a, amah chu i hma hruaitu a ni a, engmah i hriat loh lai pawhin ani chu i kawng hruaitu a la ni fan zel ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah. i nun kawng hruaitu a ni ang bawk a, la hre lo te pawh Lalpana a hruai ni tih an hriat theihna tur atana i chet zia i nunah khan lo lang chhuak rawh se. Lalpuan a thu kan chhiar kan sawi tak zawng zawng te mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah kan hun te hlanin lo tawngtai ang. Aw khawngaihtu Lalpa kan Pathian, i khawngaihna min chantir te hi a va hlu em. Kan phu lo a ni zanin thlenga i rawngbâwl tura chakna min pek avang pawhin Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zaninah hian he program hi nangmahin a hlothlawnin min chantir suh ang che. Zaninah hian Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan tawngkam khat chauh pawh hi nangin i hman duh chuan mi tam tak hnenah damna a thleng thei tih kan hriatin kan lawm a lawmthu kan sawi a ni. Chu thil tih theihna ngei chu zaninah hian min hmuhtir dawn avang pawhin lawmthu kan sawi e. Zaninah helai hmuna chanvo neitu zawng zawng te kan zavaiin Lalpa taksa leh rilru thlarauah min thuam thar bawk ang che. Kan ti apiangah nangin ropuina rawn chang ang che. Thlirtu mipuite hnenah damna Lalpa a takin chantir bawk ang che. Kan hunte hlanin kan rawn tawngtai e. Amen. Kan program kan puan lawk angin tunah kan kal chhunzawm nghal dawn nia. Zaina ama fak leh chawimawi thei tura damna hriselna hun tha min pe phal leh tu kan Pathian min fakin awm rawh se. Hlimin an zai tih hla ka rawn sang e. Van Jerusalem thar ka thlir thin rinna mitin tlan sa ten chhandam tu an fa hlim takin Chawlhna kim chu changin an phur ri zawng a kiang ta, an lal hmel hliam hnu chu thlirin an chawi mawi. Heng kan sa te hi hrehawm nasa ta ka ta chhuak an ni. An puan te ber ram lo thisen hlu a sil fai te an ni. An mi ta ta Lalpan mittui zawng a hru khur sak tawh si a. An tlantu Lal Isua fakin hlimin an zai. Heng kan hma a mi huai Isua vang a tuar ngam ten an hring nun zawng aiin Lal Krist ta an thlang. Rin awmin Lal Isua hmangaih thu chu puang zelin harsatna hnuaia chel takin an vak vak. Heng tlansa te hi hrehawm nasa ta ka ta chhuak an ni. An puan te ber ram lo thisen hlu a sil fai te an ni. An mi ta ta Lalpan mittui zawng a hru khur sak tawh si a. An tlantu Lal Isua fakin hlimin an zai. tu ten chatuan lal run nuam a khia an chawimawi na lal lukhum chu hlimin an hna. Isuan ro a rel na ni ropui lo thlen ni chuan hlim takin chawimawi na lal lukhum an khum a. Heng kan sa te hi hrehawm nasa tak a ta chhuak an ni. An puan te beram no thisen hlu a sil fai te an ni. An mi ta ta Lalpan mittui zawng a hru khu sak tawh si a. An tlan tu Lal Isua fakin hlimin an zai. An tlan tu Lal Isua fakin hlimin an zai. Lalpa ropui rawh se. Vanram mi nen leh malsawmna kan tan a han buatsaih a. Vanram ka then hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Lal Isua kan hmuhin he tu chu fakin kan zai a. Vanram panin kan kal laiin chhungte lo zing thin a. Vanram panin kan kal laiin chhungte a lo zing thin a. Mahse kan kal fel hun chuanin thim leh thupik ang kiang a. Mahse kan kal fel hun chuanin thim leh thawpik a kiang a. Amen Hallelujah. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Aw Lal Isua kan hmu e. Lal Isua Amen Hallelujah. kan hmuin hnetu chu fakin kan zai a. Rinawm leh fel tak a awmin nitin rawng i bawl tlat ang. Rinawm leh fel tak a awmin nitin rawng i bawl tlat ang. A ropuina chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. Aw dam chung hian i bei zel ang. Amen Hallelujah. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Lal Isua kan hmuin hnetu chu fakin kan zai a. Kan hma lawm an um zelin a mawina kan thlir thuai a. Lawm an um zelin a mawina kan thlir thuai a. Lung an tam kawngka lutin rangka chak tual kan leng a. Kawngka lutin rangka chak tual kan leng a. Amen Hallelujah. Vanram kan then hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Lal Isua Vanram panin kan kal laiin chhungte lo zing thin ang. Panin kan kal laiin chhungte a lo zing thin ang. Mahse kan kal pel hun chuanin thim leh thawpik a kiang ang. Hun chuanin thim leh thawpik a kiang ang. Amen, hallelujah. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Lal Isua kan hmuin hnetu chu fakin kan zai a. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. Amen. A ropuina chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. Aw dam chhung hian i bei zel ang. Hian i bei zel ang. Amen, hallelujah. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Lal Isua kan hmuin hnetu chu fakin kan zai a. Kan pa lawmman um zelin a mawina kan thlir thuai ang. Lawmman um zelin a mawina kan thlir thuai ang. Lungman tam kawngka lutin rangka chak tual kan leng ang. Kawngka lutin rangka chak tual kan leng ang. Amen, hallelujah. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui chu kan lawm em em a. Lal Isua kan hmuin hnetu chu fakin kan zai a. Pathian ropui nan ka chhar ve ta thian tha ber Isu tih hla hmangin ka rawn hlan ang. He ka khualzin kawng ka zawh lai hian harsat buaina natna ten min bawm i beidawngin ka ru fo thin. Khawvelah thla muantu ka hmu si lo. Ka chhar ve ta thian tha ber Isua. Ka kianga a awm reng englai pawhin. Ka thinlung chhungah a chen reng. Min phatsan ngai dawn si lo. Lalpa ka tan hian i va hlu em. Ka tlinlohna zawnga min hliah khuh a. Mawia min lang tir thin tu. Ka ngai em che, ka hmangaih che Isu. Ka chhar ve ta thian tha ber Isua. Ka kianga lova awm ka zuam mawlh lo. Ka damna hlimna muanna i ni si. Nang hnaih zel che hi ka duh. Ka thlang ber che khawvel mawina aiin. Ka chhar ve ta thiam tha ber Isua. Ka kianga awm reng englai pawhin. Ka thinlung chhunga a cheng reng. Min phatsan ngai dawn si lo. Ka chhar ve ta thiam tha ber Isua. Ka kianga awm reng englai pawhin. Ka thinlung chhunga a cheng reng. Min phatsan ngai dawn si lo. A fak hla te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Online Crusade a tum riatna bul min tan sak a, a zan hnuhnung ber thleng a, tluang taka min kaihruaitu Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Thahnem ngai taka min lo thlir saktu, min lo ngaihthlak saktu zawng zawng te In mamawh engkimah Lalpan a tharin malsawm zel cho rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim ngaihthlakna i lo nei ang. Philippi bungkhat chang 21 thu hi. Philippi bungkhat chang 21. Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Kan thupui Amosa bung li chang 12. Aw Israel, i Pathian tawk turin in peih rawh. A thu te Lalpan kan za ta malsawm rawh se. Amen. Kan thupui sawi pah zeuh pawh kan tum anga. Marawh chu zan in hi Philippi bung khat thu hi vawi nileng ka rilru a awm a. Kan thupui kan lut chiah lo deuh a lo nih pawn in hrethiam ila. Luh pah zeuh chu kan tum ang. Philippi bung khat thu hi chi thumin a rawn then a. Chang thum atanga chang 11 inkar hi Philippi mite tana Paula tawngtaina a ni a. Chang 12 atanga Chang 12 um atanga a tawp thleng zawk ni hmun hniah heta rawn then zawk a ni. Kei atan zawng nun hi Krista a ni a ti a chang 12 atangin a zawh thleng khan. Paula hian Philippi khua kohhran a lo din. A din satliah a ni lo a, AD 50 chho vela din a ni a, 57 atanga 60 chho velah lehkha a thawn ti a ni a. Tah chuan a thawn satliah mai ni lovin thahnem ngai takin a thawn a, chu amah atanga kohhran lo ding Kristian lo ni ta kha a en liam mai mai lo va. Theih tawpin an tan hmun danga rawng a bawl pawhin a tawngtai sak thin a ni. Pawimawh em em mai chu mi piangthar te nena kan tih tur thil lo inchhawp ta chu mi nun an nei a, nun an nei tia duh tawk pui mai lovin nitin ke an penna thlaraua puitling zela an than len zel theihna turin ringtute in tawngtai sak tawn hi kan tih tur hrim hrim a ni a. Chutah chuan changa a tawp lamah hian Pathian hnenah lawmthu ka hril ka hril thin nangmahni zawng zawng ka tawngtai sak cheu apiangah hlim taka dil fovin a ti. Mite tan Philippi khua mite tana Kristian kohhran tana a tawngtai khan Paula kha a inchhuang miah lo a, a lawm thu a nih chu. Mite tana thil kan va tihsak hian mihring hi chu kan in uang hma em em mai a ni. Nimahsela Pathian thu atang chuan Lalpaina thil min tihsak zawng zawng mi in a thlir letin Mi tana ka lawm taka ka tawngtai sak te, ka dil sak te aw Lalpa nangmah vang a ni tiin an inchhuang thei miah lo. Chutichuan nangmahnia thil tha ti tantu khan Isua Krista ni thlengin a ti famkim zel dawn, chu ngei chu ka ring tlat si a. Nangmahnia thil tha ti tantu khan a ti. Isua Krista ni thlengin a ti famkim zel dawn, chu chu ka ring tlat. Pathianin a khawngaihnain min chhandam a, chatuana nun min pe a, chu chatuana nun min pek maiah hian a duh tawk lo va, leia kan cham chhung hian nitina kan mamawh engkimah hian Pathian hi tan a tum tlat mai a ni. Tu zan in thleng kan mamawh atanga chu chu leia kan dam chhung atang bawk ang. Nimahsela a taka leia Pathian hlut zia leh Pathian thil tih theih zia kan lei taksa kan engkima kan chan theih nana pawimawh ber mai chu he tun tuma kan thupui Amosa lehkhabu hi Israel mite suala an tluk Pathian an phatsan avanga Lalpa nena hawi let leh an hawi let leh theih nana Pathianin a hriattir kha a ni a. Chu an suala na atanga sima a hnena an let leh theih nan a ni. Chutiang chein Pathian nun kan nei a, keimahnia nitina ke kan pen a, he tuna Krista Isua Krista lo kal thlenga thil tha kan chunga titu chuan a lo kal thlengin kan mamawh engkim khawvelah pawh pek min tiam a, chumi a taka dawng tur chuan Lalpa kan lo hawisan tawhna thin ata inlam leta a hnena kan kir leh hun apiangin thlarau leh taksa Lalpain hlawhtlinna thar min pek a tum tlat mai a ni. Chutichuan Chu thil tha min tihsak a, chu thil tha min tihsaktu chuan nitinin min kaihruai a. Mi piangthar lo te chuan vawiin tun darkar thlenga ka nung te, ke ka pen te hi keimah chakna emaw leh khawvel ina a inher chhuahpui emaw kan ti thin a. Mahse mi piangthar Pathian mite chuan tun darkar ka hmang thei pawh hi Lalpa khawngaihna vang a ni tih hi beng ni lovin nunin an hria a, chu nun atanga an hriatnaah Lalpa an fak let leh thin a ni. Chuan chang sawmpahniah kai leh ta ila, chang sawmpahniah chuan unaute u ka chunga thil lo thleng te kha Chanchin tha tih darhna tur a lo ni ta hlauh zawk tih inhriat ka duh a ni, a rawn ti ta. He Philippi bung khat khaikhawmtu chu chang 21 ti a ni a. Ani leh Paula khan chanchin tha avangin a sual vang ni miah lovin lung inah a tang a. Rom lung inah an dah a, a hrawm thei ang ber, a tawp thei ang ber chumi hmuna dah a ni a. Nimahse, keima sual vang a ni lo tih hi Paulan a chiang em em a. Chumi a chian em avangin an khawngaih a, thil pek te pawh tam tak an thawn a ni, Philippi kohhran te hian. Mahse, Min khawngaihna ava min khawngaih em avangin anmahni lam zawk hi Nitin Pathian lama ke an penna an chau dah palang tih hi Paula'n a ngaihtuah avangin kei chu min ngaihtuah suh u. Ka chunga thil lo thleng i chanchin tha puan darhna tur a lo darh zelna tur a ni tih inhriat lo ka duh lo a ti. Ringtute hi Thil Pathian malsawmna kan dawn chuan Aw Lalpa ka va lawm em Lalpa zar kan ti a, mahse kan chungah chhiatna eng eng emaw tluan lohna emaw a rawn thlen chuan Lalpa in enge min zirtir duh tih hi kan ngaihtuah let leh ngai miah lo a ni. Harh chu a hun ve ta. Pathian hian a malsawm kan chunga thlentir a phal ang bawk hian hrehawmna te, tlakchhiatna te pawh hi kan chunga thlentir a phal tlat. Engvange amah kan hnaih zel theih nan zawk a ni. Kan sual avanga kan tawrh hi Lalpa tan a hlu miah lo. Heti hian lut zawk ta ila. Zen chu tlem in tin kan kal kawi deuh zeuh zeuh mai thei ni. Davida hi tha ka ti khawp a. Davida tawngtaina Psalm 51 kha kan chhiar chuan kan hmuang a chang sawm atang khan sawm pahnih inkar te kha an chhiar ila. Davida lal Davida khan Uria nupui chunga a chet sual khan sual tih a lo hre miah lo a nih hmel Samuela kan ziak te kan chhiar chuan a inhriat chhuah theih nan Nathana tir ta daih nih kha. Davida khan aw thil sual ka lo ti a ni tih a inhriat chhuah veleh luh lulin sual a khawih zel lo. Chu chu ni pawimawh em em chu. Keh mi tam tak chu Pathian duh loh zawng kan tawng palh emaw thil kan han tih palhin ka ti ta sa sa kan ti a, sual lamah kan lei taksa in sual ata inthiar filim ni loin kan ti chhunzawm zel a, chumi nghawng chu a tawpah chuan tawrhna rapthlak tak kan chungah thleng a ni. Davida chuan Aw Lalpa, thil ka lo ti sual a ni e, Thlarau e Thlarau Thianghlim min laksak suh ang che. Thlarau dik tak ka chhungah dah la tih Thlarau tih nuam a ka awm theih nan a tia a tawngtaina kha inchhir a Lalpa nena a hawi letna kha Lalpan a en liam mai mai lova Lalpa in a lo ngaidam ta. Chu a ngaihdamna chu phu chi turah sengin nang chuan mi hmuh loin i ti a, mahse nang chu nangmah rila rah ngei hmangin chhun engah i nupuite an la pawl ang a ti. Kha Davida inchhirna kha Lalpan a en liam mai mai hleinem. Ringtu tam tak kan chak lohna chu nun kan neih ve leh ringtu mi piangthar a tlu thei tawh lo tih zirtirna hian a ni. A tlu thei a ni. Pathian hriak thih ngei Lal Davida pawh kha a tlu lo kan ti ngam dawn em mi? Enge tluk ka sawi mawi em mi? Ni lo ve. Zu leh sa te, sum leh pai te, hmeichhia te kan tlu lo a nih pawn Bible chhiar thatchhiatna te, tawngtai peih lohna, inkhawm peih lohna sualah hian kan lo tlu reng tih kan inman miah lo a ni. Mi in ka tlu thei tih a hriat chuan mi chak Pathian a hnaih zel a ni. Chuni chuan a ngaidam ta. A tawngtaina kha I Pathian tawk turin inpeih rawh tih hi nun bulah Lalpa'n chhandamna min pek mai hi a number one a ni a, a pahnihnaah chuan Lalpa avanga sual kan lo tih palh ti tawh lova a lam hawi a, ti tawh lova ke kan penna zelah hian Lalpa in a mite hi malsawm min chak a nia. Tih leh zelna ni loin tih tawh lohna zelah Tirhkoh Thatil tih bung sawm bung 13 Kan en chuan chang 20 leh pakhat atang kan chhiar ila a chiang ang. Ka rilru ang ka thinlung ang pumi Davida ka chhar ta ti. Ani chuan ka ti apiang a ti zel ang. Ka thinlung ang pumi tih Lalpa'n a tih Davida pawh kha sualah a lo tu tlat mai. Mahse a tluah duh tawk lo ani chuan inlam let nghal vat. Keini chu inlam let ni loin ha vawi sarih maw tlu ila Lalpa'n ka tung ding leng min ti alawm. Kan ti bur bur a, kan inkhawm peih lo a, a rah chu kan thil tih kawng engkimah malsawm kan dawng lo kha khan. I hawi let vat ka hawi let vat a nih chuan Lalpa in lawm takin min lo pawm dawn tihna a ni. Chuvang chuan kan chunga thil lo thleng hi Paula chuan ama sual ni lovin chanchin tha avang a ni tih a hre chiang em em angin kan chunga thil lo thleng hi Lalpa ka awisan avanga ka chunga he thil lo thleng nge ni a, Lalpa'n min fiah, Lalpa'n nun min zirtirna zawk a ni tih hi ringtu in kan in enfiah fo a pawimawh ta a ni. Khati khan ni leh ta se. Chang 18 ah engpawh enge a pawina a derin emaw a takin emaw Krista thu chu hril a ni ta reng reng a, chu chuan mi ti lawm tho ve. A ni, ka lawm zel ang. Engah nge hei hi a lawmna chhan? Kha Philippi khuaah Paula dotu a zel tan hlan khan Kristia chanchin tha sawi ve, Pathian thu sawi ve, mahse min chatuan a nun nei rawh se, an chak zel theih nan ti ni lovin Paula sawi chhe zawngin chanchin tha lo lo puang an awm a ni. Amaherawh chu Paula'n a enga pawh ni se enge pawi, a derin emaw a takin emaw chanchin tha Krista thu chu an hril a nih chuan ka lawm tho ve a ti. Keinin a lo then tur a ni lo a, Lalpa then tur a ni. Amar chu Bible atangin kan en anga a ni lo hul hual hi chu sawi ngam ve pawh a tha a. A ni lo tih hriat lutuk pawh miin an hawp a lang tih avanga sawi ngam lo te chu Pathian kan chungah a lawm dawn lo lutuk a nia. A enga pawh ni se a hun a tawi a, khati khan ni danga sawi kan khek mai ang. A ni lo lutuk kha chu inhre mai ang. Marawh chu kan ramah a chhak leh thlangin tam tak kal sual kan tamna chu Bible kan chhiar peih lo lutuk hi a sawi ngamtu a awm chuan kan awih ve huam huam mai a. Bible a awm miah lo pawh insual ngamin kan tang thin. Hei hi kan chhan theih lohna nia. A derin maw, a takin emaw a rawn sawi thla zel a kan chhiar takah khan ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Paula'n kei atan erawh zawng sum leh pai hi nunna a ti lo. Larna te hi a ti chuang lo a, a nunna chu enge? Kei tan erawh zawng nun hi Krista a ni, a ti. Pathian ka ni, Isua ka ni a inti lo a, amah a nung kha a sawi chhuak zawk a ni. Chu amah a Krista a nun ve leh hmana a lo duh, a lo ngaihsak thin ringtute kal sual a lo tih te lamah a tang ta daih a nih chu. Piangthar kan tih hi mahni duhdana thar ni loin Pathian thuin kan nun hi min thlak danglam zawk thin. Pathian ropui rawh se. Kan duh thin kha kan duh tawh lo hul hual ni loin duh reng siin ti ngam loah Lalpa min min siam thin. Paula khan a hre lo a ni lo a, a hma Kristian a lo tih duh dah te kha a hriat loh avanga lo ti duh dah a ni. Mahse, engin a chhunthluaa nun thlak danglam a nih ve leh a nun sual a tih kha dik a ni tih a nun thlak danglam tuin a hriattir ta a. Ka thi a nih pawn hlawkna a ti. Chanchin tha avanga a thi a nih pawn hlawkna. Zainah chanchin tha avanga kan rethei a nih pawn Lalpa hlawk chuan a tawk a ni. Chanchin tha avanga kan hausa a nih pawn Lalpa a lawm chuan a tawk. Lalpa a lawm loh chuan kan rethei emaw kan hausa emaw awmzia pakhat mah awm lo. Nakinah Lalpa hmaah Lalpa kan tawh hunah sawi tur a zahthlak dawn lutuk. Amah mah thil engkim A hma kan la inpuang dawn a, thil inthup eng pawh a hma kan la puang vek ang. Chuvang chuan kan hausa, Lalpan hausa rawh se sum leh pai hmuh theih ah a tih chuan tul a tih chuan Lalpan min pe mai ang. Lalpa atanga Lalpa lawmna atanga mi hausa hi an awhawm. Lalpa lawmna tang ni lo mi hausa hi chu a chang chuan ka awt lek lek a ka ngaihtuah chianin ka awt lo. Lo ngaihtuah rawh. Chumi a nih loh vaih chuan awhna salah i tang anga a fuh dawn lo, i thlarau nun chak thei dawn lo. Chuan le kan nun kei atan erawh nun hi Krista, ama nung Krista hi a chhuang zel ta. Tuna ka nung hi kei ka ni lo, Krista chu keimah a nung zawk a ti. Amah a nung a ni a chhuan chu. Ani leh Zainah hian tute nge kan chhuan? Ka u, ka nau, miausa emaw, football thiam emaw, zaithiam emaw nge kan chhuan a Krista? Pathian mite chuan enge an chhuan kan tih chuan an chhuan tur awm chhun chu a khawngaih a chatuana nun min petu Pathian chauh hian an chhuan thin. Kan chhuan kan tawngkam a chhuak a zirin Pathian leh kan inkar hi a hriat khawp mai a. Ka ngaihtuah neuh neuh a Paulan ah Krista kei atan zawng nung Krista thih pawh hlawkna a tih laiin keini thih ngamna te hi e a ho mange aw Pathian a lawm ang em? T TV post vel te FB post vel te ka en a kan huaina chanchin tha vang chuan kan huai awm si lo chanchin tha vang chuan khawlaiah hallelujah au tur pawn kan ngam si lo ram leh hnam tan chuan kan huai em em a a tha lo chu ni lo a marawh chu tuar ro ro a chanchin tha avanga kan tawrhna a nih loh chuan leiah pawh vanah pawh hian malsawmna kan dawng dawn lo ania Poland Rom bungriatah khan rawn ziah kha 18,000 tuna kan tawrhna te hi chu nakina kan ropuina nen chuan tehkhin rual a ni lo a ti. Chanchin tha i hmangaih avanga mut kham lo i tawngtai te, chanchin tha i hmangaih avanga rilṭama i tawngtai te kha Lalpa tan a hlu a ni. Chumi rah chu enge kan tih chuan kan rin kan ngaihtuah phak a ropuiin Lalpa'n a mi thei chawimawi min tum tlat. Chumi tu chuan nuam lutukin ni lovin mihring lam ralna atangin chu chu a intan chauh thin a ni. Tun pawh hi enga tinge maw ni khawi lam politic thiam ang zia zain ka rilru hi a chia ve deuh nge maw dawn ni. Tunah pawh ka inthlang dawn sawi tha bang. Ka inthlang dawn. Eng tu nge i thlan dawn? I duh duh i ṭan thei. Mahse i vote thlakna tur kha i duh thlanna tumahin an ti dang e an rawn control thei lo. I duh thlanna nangma duh thlanna an thlak la nang teh min rawn teh. Mizoram tih dan nang teh. Pu Engzam an tih kha. Chu chu Kei chu tu nge ka thlak ang? Ka thlak tur chu Pathian ṭih mi chiah ka thlak ang. Kan ram, kan hnam tung ding turin tu nge pawimawh? Pathian ṭih mi a ni. Ani leh Pathian ṭih mi chu tu nge? Candidate ah khan en mai ru. Chu chu ni tawp mai. Amah chu politic ah i buai viau a, hnam politic, hnam, hnam. Hnam politic leh hemi politic kan tih pangai hi i i thliar hrang ang che. I thliar hrang lo nih chuan i buaina kha Pathian in a rawn en che anga maw? Thlarau ah i khawlo phah palh ange. Thlarau nunah i ro phah ang. Heng hi ringtu tan pawh a sual chu ni lo, roreltu chu Pathian ruat a ni, a dik. Amaherawh chu kan luh a luh dan kan thiam loh chuan ani leh kei hi evangelist a hming ka ni ta, ani leh politic khelin vak vak ta ila tunah hian Lalpa ka chungah lawm ang em? Ngaihtuah a ngai a ni. A thangmawi apiang. Tih hi a that rual rualin mawi apiang hi Lalpa ngaiah a mawi ang em? Ka rilṭamna leh ka tawrhna hi chanchin ṭha vang a ni em? Kei atan zawng nun chu Krista ni thih pawh hlawkna a tih hi Paula hlawkna hi khawvelah a ni bur bur lo a, ama tan ni lovin mi zawng zawng chhandam an nih theih nan zawk a ni. Chu chu zainah hian uar takin ka sawi duh. A ruat Lalpa ina kan ram kan hnam tana min hruaitu tura mi piangthar a ruat bik an awm ang. Evangelist leh politic lutuk te hi a inhmeh bo lo ni. A inhmeh lo. Kan tih chu tawngtai chiah a ni. Chu chuan enge a luang? Chu politic ram politic kan tia tangin hnam politic ah i lut anga a tawpah chuan Mosia i chhuak mai ang. Tan dan kan thiam loh chuan chumi thiam tur chuan enge pawimawh ber a hmasa berin Lalpa rawn tu te hi ni. Lalpa kan rawn lo nih chuan hmelma pa in khawvela ka hamthatna leh eng eng emaw hmangin min pawt min pawt anga a tawpah chuan thlarau ah kan hul hak dawn a ni. Kan nun pawn rawmbung 14 chang riatah kan nun pawn Lalpa tan kan nung a. Kan thi pawn Lalpa tan kan thi a ni. Chuvangin kan nun pawn kan thi pawn Lalpa tan a ti. Kan nun pawn kan thi pawn thlarau bo chhandam an nih theih nan Lalpa ram a zau zel theih nana tawngtai a theih tawp a rawngbawl turan tun darkar thlengin Lalpan min dam tir a ni. Lalpa ropui rawh se. Chumi hrefiah apiang Lalpain channa a kaihruai ngai lo va, thlarau leh taksa malsawm nen a um zui thin. Chuvang chuan Zainah hian e khati khan rawn han ni teh se, helai te khan chhiar lawk anga chuan chang 20 leh a chang sawm chang 28 Thu hi eng pawh ni sela, in awm dan chu Krista chanchin tha nen inmawi phawt rawh se. Keimahina ka va mawi tum chiam ni lovin, Krista keimah awm khan ka duh dan nitina tih mualpho a nihna hmunah Krista chanchin tha nena inmawi ka tum viau vang ni lovin, Pathian thu avanga a thu lo zawng ka lei taksa hman tumtu Pathian thu avang ka do a, Lalpa chauh ka zuina hmun zelah chanchin tha nen inrem inmawi tiin mi min lo puang zawk. Keimah insawi ai chuan mi min sawi hi a ring zawk a ni. Tah chuan in awm dan hi chanchin tha nen inmawi phawt rawh se. Chang 29 ah chuan Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a. Chu nun Krista neitu chuan ka nun hi kei ka ni lo Lalpa ta a ni tih a hriat avangin Krista kan rinna chauh, van kan kaina chauh, kan malsawmna chauh ni lovin amah avanga harsatna ruamah pawh Lalpa'n min hruai hi a phal tlat. Amah avanga intawrh pawh phal a ni asin. Keini chu tawrhna hi kan hlau em em a, kan sawi tha ngam lo va. Bible ah chuan tawrhna tel lovin mite tan nunna a tling lo. Isua pawh tawrhna leh thihna hial thihna a hneh lo a, chu tho leh nun Krista chu i nun leh ka nunna chatuan atan min pe daih a ni. Chuvang chuan mite tan nung tur chuan tawrhna bul tan a ngai tlat si a. Chutah chuan amah inrin chauh nuna amah avanga intawrh pawh phal a ni. Thawngtha Korin bung 15 chang 58 ah chuan unaute u nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna chu in peih hun hunah a ti lo. Lalpa hna chu thahnem ngai taka thawk fovin a thlawn ngai lo tih in hre si a. Ti chet rual lo nghet takin ding ula, Lalpa hna chu thahnem ngai takin thawk rawh u. Lalpa hna kan thawhna hi a thlawn ngai lo tih a hretu chu nang leh kei kan ni. A thawk tam apiangin Lalpa tana ke pentute a thlawn ngai lo tih an hria. Chutah chuan Luka bung 17 chang sawmah chuan Isuan ti rawh u ka tih zawng zawng in tih zawh hunah pawh kei chu bawih thahnem lo ka ni e. Kan tih tur kan ti mai a ni e in ti ang. Chuan chu nun Krista kawltu nang leh kei hian Lalpa tan martar hial khawp pawn kan lei taksa inpe mah ila a hmangaih thisen a min tlantu Lalpa na kan tana a tawrhna nen kan khaikhin chuan keini chuan ti sawi tur kan nei lo. Amara chu kan neih loh vang tak chuan kan dam chung engkim mai hi Lalpa tana inhlan turin Lalpan min dil. Chuvang chuan i Pathian tawk turin inpeih rawh. A thute Lalpan kan zata malsawm rawh se. Amen. Pathian chawimawi nana Lalpan a zawng mek. Muala awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hianin Lalpa chu ko ru. Mi suak sual chuan a awm dan te bansan in mi fel lo chuan a ngaih tuah te bansan sela Lalpa hnena kir leh rawh se. Ka hming pu ka mite chuan in ngaitlawm a tawngtai a, mi zawn an sual te an hawi san chuan van atangin ka lo ngaithla anga an sualna leh bawhchhia na avanga an ram na chu ka ti dam leh ang. Ram hi a chian lo na na dai theu tur leh ram chana hma a ding ngam tur mi amah zung tu zinga Lalpan a zawng mek e. Bawhchianna avanga kan Zoram natna hi tihdam a lo awm leh theihna tur chuan kan sual te sima inngaitawm a tawngtaiin ho Lalpa hnenah i kir leh ang u. Chutin anin mi lo ngaidam ngei a. Ram hi a chian lo na na dai theu tur leh ram chana hma a tang ngam tur mi amah ring tu zinga Lalpan a zawng mek e. Bawhchhiatna avanga kan Zoram natna hi tihdam a lo awm leh theihna tur chuan kan sual te sima inngaitawm a tawngtaiin ho Lalpa hnenah i kir leh ang u. Chutin anin min lo ngaidam ngei a. Ram hi a chian lo na na dai theu tur leh ram chana hma a tang ngam tur mi amah ring tu zinga Lalpan a zawng mek e. Lalpan ropuina chang rawh se. Life Crusade chhawng riatna hun bul min tan sak a, thianghlim taka tawp zan min hruai thlengtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tun tum Crusade tana neih thil pe a inseng so tute zawng zawng Lalpan kumin chhung ngei hian a let 30 60 tein malsawmna thar vur cheu rawh se. Amen. Hei tun tumah min thlirtu te atangin thlarau lam malsawmna dawng mi tam tak kan awm. tih kan hria a, kan chhungril a hlim tak meuh meuh a ni. Chuan sual thu atanga chhandamna lam hawi teaching sermon request na a lut nasa a, marawh chu kan la chhunzawm thei hrih dawn lo va. Pathianin rem a tih chuan chu lam hawi zawng chuan Gilgal Ministry hian hma rawn lak leh kan tum dawn a ni tih kha zaninah kan tlang zarh kan puang lawk duh bawk a ni. Pathian thu chhiarna ka nei ange. Kan Crusade thupui Amosa Bungli chang 12. Chuvangin Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. I Pathian tawk turin inpeih rawh. A thu malsawm thintu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian tawk tura kan inpeihna tur thil chinga ka sawi tawh a. Zanin hian kan inpeihna tur thil chi thum Amah Pathian khawngaihna rinchhanin sawi ka tum a ni. Lalpan rem a tih leh tawi fel deuh hlek a sawi kan tum ang. Pathian tawk tura kan inpeihna tur thil a pakhatna chu chanchin tha hril. Chanchin tha hrila, chanchin tha puanga Pathian tawk tura kan inpeih a tul. Marka bung 60 chang 15 ah tho leh Lal Isuan zirtirte hnenah ti hian thu a pe a, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u. Mithiamte chuan Thuthlung Thar thupek ropui ber chu Marka bung 60 chang 15 hi a ni, an ti thin. Thuthlung Hlui thupek ropui ber chu Deuteronomy bung 6 chang 4 chang 6, Aw Israel te u, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawng, in rilru zawng zawng, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. He thu hi chalhrenah te ban bunah te in hmang anga, in luh in chhuah pawhin in sawi in sawi thin tur a ni. Tih hi thuthlung hlui thupek ropui ber a ni a. Thuthlung thar thupek ropui ve ber ve thung chu thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u tih hi a ni. Eng chanchin tha chu nge hril tura Lalpan a chhandam fate chu thu min pek? Bible-ah hian ngun taka i chik chuan chanchin tha hi chili a awm a. Chanchin tha pakhatna chu ram chanchin tha a ni. Chu chu serhtante chanchin tha tih a ni bawk. Galatia bung hnih chang sarih i chhiar chuan i hmu ang a, Serhtan te chanchin tha Petera hnenah kawl tira a awm angin, Serhtan loh te chanchin tha chu ka hnenah kawl tirin a awm. Paula'n a rawn ti ta chat mai a. Khalaia serhtan te chanchin tha a tih kha ram chanchin tha, hnam bil tana chanchin tha, Israel tan bika chanchin tha a ni. Chanchin tha pahnihna chu khawngaihna chanchin tha a ni ve thung a. Chu chu serhtan loh te chanchin tha Paula'n a tih taka kha a ni. Chanchin tha pathumna chu chanchin tha dang tih a ni a. Galatia bungkhat changsawm i chhiar chuan i hmu ang a, kan hrilh cheu ni lo. Chanchin tha dang rawn hrilhtu cheu an awm a nih chuan vana van tirhkoh an nih pawhin an chhe dawngin awm rawh se. Khalaia chanchin tha dang kan hmuh taka kha dan leh khawngaihna chawhpawlh entir nan mihring chu Pathianin thil tih tel lo khawngaihna hmangin a chhandam. Mahse chhandam fa i nih tawh hnuah Sabbath i ser loh chuan vawksa i ei chuan vanram i kai lovang. Dan leh khawngaihna chawhpawlh kha Paula'n chanchin tha dang a tih chu a nia. A hriltute pawh an chhe dawngin awm rawh se tia a lo dodal a kha a ni. Chanchin tha palina chu thupuan bung 14 chang ruk i chhiar chuan i hmu ang a. Vanlaizawlah vantirhkoh thlawk ka hmu a. Chu vantirhkoh chuan mitin, chitin, hnam tin te hnenah chuan chatuan chanchin tha a hrilh a. Chanchin tha palina chu chatuan chanchin tha a ni. Chu chu mihring te hril tur pawh ni loin van tirhkoh tena an hril tur a ni. Tho leh Lal Isuan chanchin tha hril rawh u tia thu min pek a kha ram chanchin tha a ni lova, chanchin tha dang pawh ni lovin khawngaihna chanchin tha hi a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai che chu thuthlung thar thupek ropui ber. Khawngaihna chanchin tha hrilh hna thawk duh lo, thawk peih lo, thawh tul ti lo Kristian kan tam lutuk hi a nia. Ka sawi thin a, chanchin tha that zia leh thil tih theih zia hi maw. Khawngaihna chanchin tha a mak a danglam em em na chu misual mifel ah siam a. Lalpa ropui rawh se. Mi bawlhhlawh kha mi thianghlim ah min siam a ni. Kei keimah nun te hi ka chik thin. Ka tun hma nun kha ka ngaihtuah. Pawisa pawh nei lo, pawisak pawh nei lo. Hawina lama pawt phei mai mai kha kan nia. Tun dinhmun ka lo ding ta te. Ka tun hma rilru put leh ka tun hnu rilru put te hi ka chik let neuh neuh thin. Chanchin tha hian thil a ti thei a. Misual kha mi felah min siam. Lalpa ropui rawh se. Mi bawlhhlawh kha mi thianghlimah min siam a. Dawt pawisa ngai lova kha thil dik thil tha duh tuah min siam tlat a ni. Kan thianpa phei chuan a sawi chanchin tha that zia chu hmelchhia pawh ti tha thei ni deuh hian ka hria maw. Hei ka thian Lalhluna te pawh life crusade chhawng sarih kan han bei. Aikhawl atang ta hanah a thla tel an awm tak tak chu a no sung mai a. Kan han chawl zawk a, va hawng a rawn let leh chu thu thal mai maw. Kawr var deuh maiin an ha phei hi chu cho ak chhang phut rap per hian a. A sen duk lam an hak lah hianin sathi thun ni awm tak. Hmelchhia pawh hi a ti tha thei a. Chu khawngaihna chanchin tha hrila puangin Pathian tawk tura kan inpeih a tul. Tikhan a pakhatna kan duh tawk ang a. A pahnihna chuan Pathian ropuina atan chauh thil engkim ti a Pathian tawk tura kan inpeih a ngai. Chu chu Korinthon khat bung sawm chang 31 ah khan kan hmu ta. In ei pawhin, in in pawhin, in ti apiangah Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. Bible hi ngun takin chik la, ringtu tana Pathian thil tih, Pathian thil tih tur chauh a sawi lo va, Pathian tana ringtun a tih tur, khawvel tana ringtu ina a tih ngei ngei tur thil hi min hrilh teuh a ni. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu kan tana Pathian thil tih leh kan tana Pathianin a tih tur lam chauh hi Pathian thu emaw ti tlat. Ringtuin Pathian leh khawvel tana a tih tur lam thil hlamchhiah tlat Kristian kan tam lutuk hi a nia. Ka sawi thin. Khawvel leh Pathian tana i tih tur thil Bible-in a sawi hi. Hreh chung pawhin ti rawh. Chu chuan mak deuh mai chu mi hnuai hnung ni lovin mi chung nungah a siam ang che. Lalpa ropui rawh se. Chu ringtu tih tur Bible in a sawi zawng zawng chu nangma ropui nangma hlawkna atana ti lovin Pathian ropuina atan chauh ti tura Koh leh chhandam i ni. I pe a nih pawhin Pathian ropui nan. Lalpa ropui rawh se. I ṭai a nih pawhin Pathian ropui nan. I sawi a nih pawhin Pathian ropui nan. Nang deuh mai chu Pathian tana kan inpek kan inhlanna hi mahni inchhuang zawnga sawi a awm a. Pathian ropuina atana sawi chhuah hi a awm a ni. Davida'n Saula hnenah ti hian thu a sawi a, I chhiahhlawh hian thlalerah ka pa beram ka veng thin. Savawm te sakei bak nei ten an rawn sawi a, an ni chu ka bei a, an ka atangin beram te ka chhan chhuak thin. A testimony, Pathian tana a thil tih, a ven beram te tana a thil tih kha Davida'n ama ropui nan a ni lo, Pathian ropuina atana a sawi chhuak. I sawi a nih pawhin, i pe a nih pawhin eng pawh ti la, Pathian ropuina atan chauh ti rawh. Chu kawnga ke i pen phawt chuan mak deuh i beisei loh ropuina hi Lalpan a hlan let ang che. Lalpa ropui rawh se. Nangmah ropui, nangmah lawkna tur atana thangkam rana rinna kawngah ke i pen phawt chuan mi muhsit awm leh mi nuihzat rukah Lalpan a siam ang che. Pathian ropui Pathian lawk nutna tur atan chauh a thil tihna kawngah ke i pen ve thung chuan i thlan loh ropui hmingthanna hi Lalpan a hlan thin ang che. Lalpa fakin awm rawh se. Keini chu kan nun dan hi ka chik thin a chang chuan Pathian hi mi a a kan ngai ngeuh ngeuh te ka ti thin. Pathian hi kan tham lo lutuk em aw te ka ti thin. Thlarau mi Watchmania khan a sawi a, keima tan engmah ka duh lo. Pathian leh a ram tan ve thung chuan engkim ka duh. Lal Isua nunah pawh ropui ka ti em em chu ama ropui nan khan engmah a ti thei lo. Thlalera thlema awm khan. Biakin chhip zumah Diabolan a hruai a, Zuang thla rawh! I chung thuah chuan a vantirhkohte thu a peng a, an kutin an dawm ang che, chuti lo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dah ange, tih ziak a ni. Mahse Lal Isua chhanna mawi ka ti em em chu, Lalpa i Pathian fiah suh. Setana thurawn ang khan Lal Isuan thil ti ngat sela, Kraws a thi tura lo kal a ni. Kraws lova a thih kha Lalpan a phal dawn lo, vantirhkohte hmangin a chhan dam dawn. Kha Setana thurawn kha zawmin han ti ngat sela chuan Pathian fapa a nih awih lo ring lo nuihzattute zawng zawng pawh khan an ngaisangin an hmu ropui ngawt ang. Mahse Isua nuna ropui em em chu ama ropui nan khan engmah a ti duh lo. Mahni ta, mahni ropui na tan, mahni hlawkna tana engmah ti duh lo Lal Isua chu Lalpan hming zawng zawnga hming chung nung ber, ropui ber kha a hlana a chawi sang a ni. Pathian fakin awm rawh se. Engatinge Pathian chawimawina leh chawisanna kan hringnun hian a dawna a chan hlei thei miah lo kan tih chuan mahni mawi, mahni lawk, mahni ropuina atana Pathian hminga thil tih kan ching tlat. Nangmah ropui, nangmah lawk, nangmah mawina atan ni loin Pathian ropui, Pathian lawk, Pathian mawina atan chauh engkim ti rawh. Chu kawng i zawh phawt chuan mi hmuhsit leh nuihzat i nih reng hi Lalpan a phal lovang. A chawi sang ang che anga a ropuina hi a tawm thin ang che. Pathian hming fakin awm leh rawh se. Chu chu mi thianghlim kal hmasa te nun kawngah pawh khan a fiah khawp mai. Paula nunah pawh mawi em em chu ama ropui nan engmah a ti duh lo. Ama hlawkna atana engmah a ti duh lo. Pathian ropui, Pathian hlawkna atana engkim a chan a kalsan a. Chu kawng zawhtu Paula chu mi hnuai nung a nih reng a phal lo. Mi nung zui a nih reng pawh Lalpan a phal lo va, a chawi sang a, a mawina a tawm a, ropuina Lalpan a hlan a, hruaitu pawl ah Lalpan a siam a ni. I nitin nun kawngah Pathian chawisanna, Pathian chawimawina, i hring nunina a dawna a chan thei nan. Mahni ropuina atana thil tih duhna leh chakna suala kha do dalin kheng bet rawh. Galatia bunga chang 24 ah Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna te leh a chakna te chawpin an kheng bet ta. Pathian in a khen beh sak a ti lo, Pathian khawngaihna avangin an kheng bet. Lalpa ropui rawh se. Mihring lui che vel khen beh hi cross lem siam a va vuak chawrh lam a ni lo. A duh zawng a chak zawng anga lei leh ka mit leh beng ka taksa peng ka man lohna kha mihring lui tisa dan khen behna a ni. Chu chu thlarau dan zawmna a ni nghal bawk. Pathian ropui rawh se. Chu kawng i zawh ngam hun apiangah mi hmuhsit, mi nuihzat, mi hnuaihnung i nih reng hi Lalpan a phal lovang. A zahawmna a hlan ang che anga, a mawina a tlawm ang che anga, a chawi sang thin dawn che a ni. Ka sawi thin. Pathian chawi san loh, Pathian chawi mawi loh hi in sawi mawi thin mah ila rei kan mawi tak tak thei lo. Lalpan a chawi san a chawi mawi te ve thung chu sawi chhiatna hian a ti chhe thei lo. Lalpa ropui rawh se. Kan thianpan a ti lo. Mi min sawi chhiatna avang hianin chhe dawn ila ka chhiatna hi a rei tawh ngawt ang. Min ruaia min sawm duh pawh hian awm ka ring tawh lo. Chu thu a sawi atanga ka fiah tak em em che. Pathian chawimawi te reng reng hi. Sawichhiat dawta sual tinrenga puhna hian an nun a tichhe thei lo. Chu mawina nghet chu Lalpan van i thlen hnuah chauh a ni lo. He leiah hian hlan che a duh. Pathian fakin awm rawh se. Hlana i awm theih nan mahni ropui mahni mawi mahni hlawk nan ni loin Pathian ropui nan chauha engkim tihna kawng zawh rawh. Tikhan a pahnihna pawh kan duh tawk leh ang a. A pathumna ah chuan Lalpa rawng chauh bawla kan inpeih a tul. Bible hi ngun takin chik la, van kai atan chauh Lalpan khawngaihna in min chhan dam lo. Nitin ama rawngbawltu ni tura a chhandam a te kan ti. Pathian rawngbawl han tih hian kal chhuah kher a ni lo. Puan thuah tela mi khua va zin kher a ni lo va. Pulpit tlang luah kher pawh a ni chuang lo. Lalpan ti tura a tih che, a hriat tir che. Taksa ngeia i tih hlawhtlin chat chatna kha Pathian rawngbawlna a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Mizo khawvel chu kan buaithlak lutuk a, rawngbâwl sawi leh va lam hluai te, va zin chhuah kher te, pulpit tlang luah te. A eng emaw deuh hlek khi Pathian rawngbâwlna kan ngai a. Mahse Bible hi ngun takin chik rawh. Rawngbâwl dan hrang hrang a awm. Sawi a bâwl tura Lalpan a koh an awm maithei. Zai a bâwl tura a koh pawn awm maithei. Pe a bawl tura a koh pawh i ni maithei. A tlai zawnga bawl tura koh pawh i ni maithei. Lalpan a kohna ah che. Teimak chu a thahnem ngai taka thil i tihna kha Pathian rawngbawlna a ni. Efesi bungruk chang nia naupang te u Lalpa chuan in nu leh pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni. I nu leh i pa chawi mawi rawh. Tichuan leiah i dam rei ang. Tih Pathian thu i tih tur atan a hrilh che i va ti a, nu leh pa chawimawi thuzawmna kawng i zawh pawh kha Pathian rawng i bawlna a nia. Chu Pathian rawng chauh bawl tur chuan Lalpan khawngaihna in min chhandam a ni. Mihring lui duhzawng ti zel tur ni loin ama duhzawng ti tawh turin, sual rawng ni loin ama rawng bawl tura khawngaihna hmanga chhandam kan ni. Chu chu Josua chuan a lo hre fiah lutuk a. Bung 24 chang 15 ah Israel thlah te hnenah, Tu rawng nge in bawl dawn thlang fel rawh u. Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni. Joshua chuan Pathian rawng bawl hi chhungkua tih chi ah a ngai. Engvang nge Pathian rawngbawl hlawkna kha a nunin a hmu fiah? Pathian ropui rawh se. Ka sawi thin. Mihring lui duh zawng taksa ka tih hlawhtlin hian sual rawng ka bawl a. Sual rawng thahnem ngai taka kan bawl lai khan Setana hian ropuina min pe lo. Zahawmna min pe lo. Chawimawina pawh min hlan lo. Kanan lam zu zuar erawh saw chuan van an thiam phian lo lo. Biakinn ah inkhawm tam lawm man an siam a, helai dawrah pawh hian inkhawm tam lawm man kan siam ang. Hman kuma ka camper pakhat phei chu lawmman pahnihna dawng pha ve chin khan tisa tial ruk hi a dawng a. He kawr ka hak apiang hian kan nu a ang a, a ti. Engvang nge ka ti a, inkhawm tam lawmman zu dawr neituten a min pek a nia. Mak deuh mai chu lawmman dawng khawpin mihring hlui duh zawng a ti a. Sual rawng a bawl a. Chu chuan mak deuh chu a nupui fanau te tan pa zahawm ni lovin pa hmuhsit awm, pa ngeiawm, pa zahpui awmah a siam a ni. Pathian rawng ve thung hi chu bawl rawh. Mi zahawmah Lalpan a siam ang che. Pathian ropui rawh se. A rawngbawltu te hi mak deuh mai chu. Harsat mang anna i tawk tawh dawn lo pawh ni lo. Mahse i harsat i mang anna zawng zawngah Lalpan a mang an pui thin ang che. Nizana kan inkhawm hruaitu ina a chhiar Bible chang pakhat te kha ka duh tawp thei lo a ni. An mang anna chuan ka mang ang ve. Fa nihna cha an chan avangin a ni lo. Pathian rawng an bawl avangin a rawng bawltute mang anna chu Lalpan a mang an pui a. An natna chu Lalpan a tawrhpui a. Pathian ropui rawh se. An mang an an lungaih an natna laka ṭain a chhandamna pawh a chantir ṭhin. Chu thuruk Pathian rawngbâwl hlâwkna chu Josua'n a lo hmuh fiah tlat avângin, Tu rawng nge in bâwl dâwn thlang fel rawh u. Kei leh ka chhûngte chuan Lalpa rawng a ni kan bâwl dâwn ni. Israel thlahte chhânna mawi ka tih tawp theih loh chu keini pawhin Lalpa kan Pathian rawng a ni kan bâwl dâwn ni. Chhandamtu Pathian duhzawng tia Pathian rawngbawlna kawng an han zawh meuh chuan mawi em em mai chu an taksa rawng kha Lalpan vantir koh hmangin a bawlsak. Pathian ropui rawh se. Hmelman an beih pawhin vantir koh te hmangin Lalpan a chhandam a. Israel te taksa rawng kha vantir koh ten an bawlsak tlat. Nitin i nun kawngah vantirhkohten i taksa rawng an bawl a, i natna Lalpan a natpui che a, i manganna Lalpan a manganpui theih nan che chuan ngaihdan pawm dan duh dan rawng ni lovin, mihring lui duh zawng rawng pawh ni lovin, chhandamtu che Pathian rawngbawlna kawngah teimak chhuang che. I dawr nghahna hmunah khan Pathian rawng bawl rawh. I va inhlawh mi hna i thawhna hmunah khan Pathian rawng va bawl rawh. I fanaute hmaah Pathian rawng bawl rawh. Chutianga Pathian duhzawng tia a rawngbawlna kawnga ke i pen phawt chuan I mang anna Lalpan a mang an pui ang che. I natna a na ve ang a. I thi thei taksa rawng hi Lalpan van tir ko te hmangin a bawl sak ang che. Lalpa fakin awm leh rawh se. Chu chu Petera nunah pawh khan fiah takin kan hmu leh a. Tirhkohte thiltih bung 12 i chhiar chuan i hmu ang. Jakoba lu A nghawng Herodan an tan sak hmawk mai chu. Juda ho an hlim an lawm, Juda te ngainat a hlawh pha. Chutih lai tak chuan Petera a man leh a, mipui hma a nghawng chhawk sak leh a tum a ni. Mahse, Ringtuten Petera tan theihtawp chu an tawngtaina kha Lalpan a hria. Thuah thipin sipaite hmangin a veng a, tan in rip chhung nungah a khung a, kut leh ke te pawh thir kawlin a phuar sak a ni. Mahse ka duh em em chu kha mi zan khan naktuk a thi tur muta mu Petera kha Lalpan van tirh ko hmangin a va beng harh a. An harh chuan thir kawl a inphelh. Van tirh ko chuan tho la i puan bat la min zui rawh. Tichuan le kawngpui an han thlen chiah chuan Petera chuan Thil awm dan a hre fiah a, a rawn harh fim ta. Ka duh em em chu tihlum tumtu lakah khan vantirhkoh ten Petera taksa rawng kha an bawl sak. Engvang nge kan tih chuan Petera chuan ngaihdan duh dan pawm dan rawng ni lovin mihring lui duh zawng rawng pawh ni loin chhandamtu Pathian rawng kha a bawl a ni. Lalpa ropui rawh se. Chu Pathian rawngbawlna kawngah teimak i chhuah phawt chuan nun kawngah i thi thei taksa rawng hi vantirhkoh ten an bawl sak ang che anga. Chu Pathian duhzawng tia a rawngbawlna kawng i zawh phawt chuan Pathian tawk tura inpeihah Lalpan a pawm dawn che a ni. Thu thianghlim kan sawi Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ka aw chem zik. Chhandam fate kan zalenna tur chu Chu mi hunah chuan hlim in ka zai a Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a Aw a va nuam dawn em aw a va hlim awm dawn em Hlim tawp lau lo in ka leng a Engtikah nge ni ang Lalpa? Engtikah nge ni ang Lalpa? Tehna ni kan hmuh hun tur. Tehna ni kan hmuh hun tur. Thluakin Jordan ka lo kai a, i tan van arsi angin ka en a. I tan van arsi angin ka en a. Amen, Hallelujah. Mi hunah chuan hlimin ka zai a, Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlim awm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. A ni tak e, chatuan Lalpa. A ni tak e, chatuan Lalpa. I khawpui siam thar ah chuan. I khawpui siam thar ah chuan. I thisen a i lei tawh te ka hnenah lo kal rui ti I lei thin tawh kha. te ka hnenah lo kal rui ti thin kha. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlim awm dawn e, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Aw khawpui thar i mawi Aw mang e. khawpui thar i mawi mang e. I chhungah hnetu an leng. I chhungah hnetu an leng. An hnehna hla thar sak tur chu khawvel ral hun atan an dah ta e. Khawvel ral hun atan an dah ta e. Chu mi hunah chuan hlim min ka zai a. Amen, Hallelujah. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Amen, Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlim awm dawn e, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Engtikah nge ni ang Lalpa? Engtikah nge ni ang Lalpa? Aw, hnena ni kan hmuh hun chu. Hnena ni kan hmuh hun chu. Thawkin Jordan ka lo kai a, i tan van arsi angin Ka lo ka en kai a. a, i tan van arsi angin ka en a. Amen, Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlim min ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, Ava hlim awm dawn e, hlim tawp hlau lo vin ka leng a. A ti tak e, chatuan Lalpa. A ti tak e, chatuan Lalpa. I khawpui siam thar ah chuan. I khawpui siam thar ah chuan. I thisena i lei tawh te ka hnenah lo kal rui ti thin I lei tawh te ka hnenah lo kal rui ti thin kha. Amen Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Amen Aw va nuam dawn em aw va hlim Aw va nuam dawn em aw a va hlimawm dawn em hlim tawp hlau lovin ka leng a. Aw khawpui thar i mawi mang Aw khawpui thar i mawi mang Amen I Hallelujah. chhungah hnehtu an le. I chhungah hnehtu an le. An hnehna hla thar sak tur chu khawvel ral hun atan an dah ta Thar sak tur chu khawvel ral hun atan an dah ta e. Amen Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlim in ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawk hlau lovin ka leng a. Kan dil kan ngen kan tawngtai na te mal min sawm sak a. Crusade boruak nuam leh hlimawm tak min pek avang hian Lalpa kan lawm a i hming ropui kan fak a che. Tun tum Crusade hmanga i ropuina i tih lan a, damlote nunah damna i thlen tir avang pawhin i hming ropui kan fak nawn leh a che. Pathian tawk tura kan inpeihna tura thil pawimawh te min hrilhhriat phal avang pawhin i hnenah lawmthu kan sawi nawn leh e. Inhriat tak thute zawm a nunpui a, Pathian tawk tura mi inpeih, malsawmna thianghlim dawngtute in lo nih theuh theih nan, tui leh leilung reng an pian hma awm tawh hriat phak loh Pathian, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim malsawmna, zirtirna leh kaihhruaina duhawm tak chu in zan nunah a thar a lo thlengin lo awm zel rawh se. Amen.